zir tir tu pakhat hian a zir lai te hnen ah hian ngati nge motor hian brake a nei na chan tin zo na han siama zir lai te chuan an tin ngen chan kha o motor ti din na ni mai lom tin an changa chuta zir lai pakhat chuan in ti fing ang reng takin motor tlan chak lutuk tur han control nan mole ti in alo chang ve buka mi thun khat chuan accident na lakatong min veng turin ti te pon an chang ma se zirlai te chan na zong han la khom chuan ain ang deuh thu maya chumi ni wang chuan an zio tiu tu chuan ti hian zo na chu aman an chang ve ta ni zio tiu tu chuan in chan na zong kha kan ngai tu awang wanga adik hlom khop mai in chan na khatik vek ama ro chu chan na dang lo om thei chu hei hi ni inga tinge kara hian motora hian a brake kan da kan ti chuan chak le zual zo ka kha motor ha lo tlan thein turin ani dai mai ti na chang ani chu thuan soi chuan zirlai no pangte chun ngoi ta thap mai anga tinge kan ti chuan chu chan na chu an bei sei chan na ni hau lo mai ni chuta zio tiu tu chuan an soi chun zoma ani le kan motor te hian a brake nei do ta se eng tianga chakin ngein tlan nga mang tin zo na han siam le a brake ko omani ti kan hre da wang hian kan tlan chak ngama chak dewa kan tlan ngam na chan hi chu du hun huna kan brake thei ni ti kan hre wang alom ti na soi chun zomani zirlai te chu an ka ho maya chu tiang zong chuan an lo ngai tu ngai ve lo ni chuta zir tiu tu chuan ti hian an soi chun zoma kan nu na po hian min te ding tu le kan nun kal lai ti buai tu hi atam em maya kan hmalam huna hian kan zir tir tu te kan chung kwa te tin ko khana rombol tu te po niang heng te hian kan nun an ti muanga min brake tu nin kan hre thuina ma se chung ho chu min brake tu ni rawin min ti ding tu ni rawin kan nun chak tak le nuam taka kan kal theina tura min pui tu zo ka ni ti zong hian an thlir ta zo kila eng tiangin nge kan thil thlir dan hi adang lam theyang le tin an soi chun zom ta ni motor po a brake na a tha nei ti kan hriat chawin chak takin zalen takin kan tlan ngamang hian kan nu na po hian min ven pui tu le min brake tu an omani ti kan hriat awang chau hian chak deuh le huai sen takin malam kan pan thei zo ka ni ti hi khathiam thei turin kan ngai tu na hi han hel thei tai ra in tin nge kan nun hian ma son zerang le anin taka chuan heng min brake tu le min soi sel tu mo kan ti te hi an tel lo chuan kan hmalam huna hian accident a ol em maya kan nun hian ma ason tak thei dawa chak tak pon akal thei do nia chu wangin min soi sel tu le min khak tu ani mai thei ke ma ni min ngei wang ni chuang lawa kan ta na that du tu te hi kan nun min upet tu le min dang chep tu ni rawin kan nun nuam taka kan man theina tur le ma kan son theina tur ta na min pui tu le min veng him tu an ni zo ka ni ti hi kha theida alo mom don emai chu kan khre thiam chuan kan nuna hian hlo tlin na tun ai ma hian kan tong bu theya tun ai ma hian kan nun hi a hlo tling thei ni ti hi atong khre tu kan lo ni thei don ani ole video danga kan in hule vek don ni